Awle, tun tumah hian ka thinlung hmutu tih thawnthu HT Miller-i ziak kan ngaithla dawn a. Vawiin October ni thum hi a ziaktu Miller-i birthday a ni a. A birthday pualin birthday lawmpuina leh duhsakna chibai ka buk nghal a ni. Thing del loh, lung del lohna fam chu ka lo thang lian chho ve zel a. Higher hial ka lo kai ve ta. High school kan kal lai nun nen chuan higher nun chu a inthlau nasa khawp mai. Engkimah hian hmasawnna aiin tlakchhiatna hlir a ni. High school kan kal lai kha ka van ngai thin tak. Bialnu chu sawi loh, star pawh kan nei ngam ngai lo. Kan teacher pakhatin star nei turin min ti a, mahse kan sikulah chauh. Chu pawh school kal tihnawmna tur chauhin. Mahse tunah chuan higher lai kan lo rap ve ta a. Star chu sawi loh, ngaihzawng buai hlir khan a nia kan buai chhoh tak ni. Class 12 te kan lo ni ve tawh a, school ah senior chan kan lo chang ve ta der mai. School kan han kal tan a, keini aia naupang zawk te chuan high school chu an rawn rap ve a. Hmelhriat sa te leh hmel la hmuh ngai loh te nen an rawn inpawlh ta nuk mai. Chung ho zingah chuan hmeichhe hmel tha tak mai ka la hmuh ngai reng reng loh hi ka va hmu a. A thain a va han duhawm tak. Hmeichhe lian tak chu a ni lo. Ria chum kan tih ang chi kha niin a sam dum hlap chuan a mawng a thleng a. A mitmeng lian kalh leh fin hmel zet chuan a ti lang zahawm hle bawk. A lan dan chu hmeichhe fel leh nun nem tak ni hian ka hria a. Ka hmuh hmasak na ber ni mah se a lan dan khan min hip hliah hliah a. Amah kha ka vei zui ta reng bawk a nih kha. Nia liam a, kar hial a vei ta. Class pawh kan regular tawh viau a. Chu hmel thar tuaitir hmuh chak chuanin mit ka len ruai thin. Nitin ka chik a. Midang aiin a lang sangin a duhawmna te chuan min hne em em a. Ka thlir ning thei ngai lo. Mak tak maiin a hming ka hriat ni phei kha chuan ka ringhlel rum rum. A chhan pawh eng dang vang ni lovin ka hming pui ang chiah a nih vang a ni. Kan hming a in an avang ringawt pawh khan kan inmil dawn riau a hriatna te ka nei deuh va. Aw, a va han inhmeh bik tak, a hming te kha ka theihnghilh tawh awm der si lo. Hun rei tak chhung chu ka duhna kha ka ti lang lo va. Keimah khan ka tuar tlawk tlawk zel thin. Mangan laia tanpuitu thian tha tak te hmang chuan ka han inphawrh thawl ve tan ta a. Tlem chuan ka zia deuh chuan ka hria. Mahse, ka la vei reng tho si. School-ah bak hmuhna hun ka nei si lo va. Zan lamah chuan amah ngai reng rengin hun chu ka hmang liam thin a ni deuh ber mai. A tuk school kal tura insiam chu a phur awm thin hle a. In atangin hma takah phur fahranin school lam ka pan thin a. School thlen thuai thuai ka nghakhlel lutuk. Nikhat chu thiante hmang tangkai bawk chuan ka han inbiak tir leh ringawt a. A hma zawnga inbe ve ziah thin kha ka duh luatah ka be tha ngam ta meuh lo. Break lai te hian an classroom bulah kalin amah hmuh theihna tur hmunah chuan ka thu kher thin a. Kan mit leh mit a intawng fuh thei viau. A nuam ka van ti thin tak. Min duh ve ni te hian ka hre thin. Mahse ka hmu hreh telh telh. Hmuh lo rei lah ka phal der si lo. Zirlai te kan ni bawk a, exam te pawh a lo hnai chho ve zel bawk a. Mahse rilruah lehkha zir reng a awm thei lo. Amah pimpawm pimpawm a duh thin em avangin pimpawm tiin ka ko thin a. Rilruah chuan amah pimpawm te reuh te chiah kha a awm si. Study leave a ni a, lehkha zir ai mah khan an in lama len chakna in min phuar hneh zawk a. Ka insum thei lo chu zah pawh dawn lovin ka han leng ve rawi a, kan veng hi a inhnaih lutuk lova, minute 30 vel kal a ni. Ka han thleng chho chu pimpawm chuan lehkha a lo zir malh malh a, a lehkha zir ka ti buai tih hre reng mah ila ka hmu lo phal si lova ni. Tlaiah chuan beisei loh deuhin thui vak lo min thlah a. Kha ringawt pawh kha ka tan chuan a va nuam tak em. A tuk school ka kal tur chu a phur awm ngei mai. Chu pawh min thlah haw khan school kal tur min lo nghak rawh a tih vang a ni. Ngaihzawn chu kan la inngaizawng chiah lo. Mahse, min duh ve tih a che ziaah khan ka man thiam ve vek. Tluang takin exam kan zo va, kar khat vel kan chawl dawn bawk. Pimpawm nen chuan exam chawl chu kan hmang dun a. A mizia ka la hriat ngai loh funny ve tak tak te pawh ka hriat phah a. Amah a harh reuh zia te hi ka lo la hre ngai miah lo. A tawng duh vak lo emaw ka tih te kha ka ti sual hul hual a ni. Min hnial dang char char thei. Pimpawm kiangah chuan hun hi a kal chak thin. Result puan ni kan lo thleng leh der tawh. Kan nu leh pa te pawh school ah an lo kal ve thap mai. Hall lian takah chuan kan phu mur mur a. Higher section result an puang hmasa a, kei chu top ten ah ka lang ve thei hram. High school result an puan dawn chuan ka lo insang mar vak pek a. Vanneih thlak takin pimpawm chu pakhatna a ni a. Ka insangmar lutuk pawh ka thaw huai thei. Ka lawmpui tak zet a ni. Subject tinah chuan mark 90 a cross vek a. Ka sawi tawh em ka hre lo. Lehkha thiam thei leh zir peih tak a ni. Lehkhabu a ngaina hle bawk. Pangai takin school pawh kan kal tha leh viau tawh. Ka pimpawm nen pawh inngaizawng tawhin kan boruak a tha viau. Amah hmel thain a nu ka tih tawh kha. Ngaizawngtu tam tak an awm tih pawh ka hria, ka thik thei hle. Mahse, nang bak ka duh hleinem tiin min chhang thin a. Teachers Day a hnaih tawh avangin items nei tur ho an inzir mek a. Ka pimpum pawh a lam ve dawn. School banah chuan dance room ah an practice thin a, keiin pawnah ka lo nghak mai thin. Kei chu zai tur ka ni a, practice vak ka ngai lem lo. Teachers Day a ni a, kan phur viau mai. Function neihna hmun tur pawh duhthusamin kan chei a. Pimpawm te lam hun a thleng ta. Naupang ho chu kan ngawi thap mai. A dress mai mai chu kekawr bul leh t-shirt dum lian tak ha chuan zei takin a rawn lam a. Zirlai naupang ho chuan an lawm bawk aniang an au ring khawp mai. Tiang tak khan a lam thiam tih ka lo hre hauh lo. Inzep thei leh lutuk. Hei lo hi enge thiam dang a la nei ang le ka ti rilruk lai chuan ka hun a lo thleng a. Tingtang chu la in You are the reason tih chu ka sa ve ngei. Ka pimpawm tan liau liau a ni. Item ka neih zawh hnu lawka kan function neih chu bangin pimpawmi ka zawng nghal a. Hmm, mipa in an lo be leh siam siam tawh. Ninawm, a lak lutuk hi ka chan mai ang tih ka hlau thin. Amah felin tumah a be chhe ngai bawk si lo. Haw dawna ruaiah nasa takin ruah rawn sur a. Nihliap keng lo ho chu school bathlarah chuan dingin ruah ban hun chu kan nghak thap a. Pimpawmi pawh ka kiangah dingin a tawng siam siam a. Ruah lo far chu dawhin Pimpawmi chuan min rawn theh a, a nui var var a. A ti ang chuan ti let ve in a au chul a, tlanchhia in ruah chu kan do ta nge nge. Ruah sur tam avang chuan kar lovah kan zawr hneh hle a. Pimpawmi chu en in ruah in a nan hu a, a kawr hak chhan a, a bra hak chu a lang chiang hle. Chil lem khawl in ka lu ka thing a, ka blazer chu hak tir in ka kilh phui sak vek a. Midangin an hmuh ve ka phal reng reng lo. Harsatna em em nei lovin kum khat chu kan lo hmang ral dawn ta reng mai. Pimpawmi pawh an khaw lamah Christmas hmang turin a haw a. A haw dawn zanah khan am takin kan hmang a nih kha. A tel lo chuan kan vangkhua a ngui ruai a. A tet ang ai hian ka thinlungah thawm a nei lian si. Kum thar school luh leh hun chu nghakhlel takin ka thlir tlawk tlawk mai a ni. Urlawk zanah chuan thiante ho nen ar kan kang ve a, nuam kan ti hlawm khawp mai. Kei pawhin pimpawmi ka ngaihna chu dah thain hlim taka hman ve ka tum a ni. Ruihhlo leh sex tel lo pawh hian vanglai nun chu a lo chen theih khawp mai. Hlim leh dam takin chhungkimin kan hmang thei a, chu tluka hlu leh malsawmna a awmin ka hre lo. Pimpawmi ka ngaihna reh lo mah se, u leh naute leh thiante zarah ka hmang nuam ve tho chuan ka hria. Krismas boruak a zo va, kum thar pawh Pathian zarah kan hmang zo ve leh ta. Pimpawmi pawh lo hawiin school pawh kan lut leh tan tawh a. Amaherawh chu a mizia a dang ta hle mai. A chhan ka zawh pawhin min chhang tha duh ngai lo. Inthen si lo, hlim dun chuang si lovin thla khat ngawt kan awm ta. Kan inkar chu a hla ta em em a. Ka biak lahin a rul tawk lekin min chhang thin. Exam a hnai tawh bawk si. Rilru a va hah duh tak. Lehkha zir a lang hlawl si lo. Keini board exam tur kan nih avangin kan exam tlai dawn a. Pimpawmi te chu next week khian an exam thung dawn a ni. A exam in buatsaihna tihchhiat ka duh lo avangin ka ngawi leh a. Exam zawh lamah kan inlaichinna hi sawi dunpui ka tum a ni. An exam laiin keini 12 ho erawh chu dan pangaiin nitin school kan kal ve zel bawk a. Thursday a ni a, vawiin hian Pimpawmi te chuan exam an zo dawn. Vawiinah ngei hian hetianga a awm chhan hi zawh chhuah ka tum bawk. Exam hall-a Pimpawmi a luh hma chuan ka hmuh duh thu leh exam a zawh hnua field lama lo kal mai turin ka chah kha nia. Field piah lam tlang ka thlir vauh vauh lai chuan ani pawh chu ka lam panin a lo kal ve mek bawk a. Ka bul a lo thleng a. Thu turin ka ti ve tak na a, ka hmanhmawh tih avangin pehhel awm miah lo chuan ka lo vei ruk em em. Khum lai zawl a, zawhna ka inzawh fo. A chhanna erawh ka neih si loh chu ka zawt a, mahse ka thu hriat chuan min van ṭhawng tak. Ka theih tawp chuan ka inhnem ve. Mahse awmze awm lo mai a ni. Ka thu hriat chu eng dang ni lovin ka lo duh a, ka lo hmangaih hman hial tawh hmeichhia hi mi nupui hual a lo ni tawh. Enge a sawi kha? Class 12 a pass ve leh a innei tur an ni tih a sawi tel a, chuan chu pa chu amah pawhin a duh tih a sawi a nih kha. Aw, a va han na teh reng em? Min that duh chu awm se, thih daih pawh kha ka pawi ti lo va sin. Mipa pawh ka pa zo ta lo a nih ber hi. Ka mittui chu a rawn far fap a, a kal liam tur chu ka en zui vawng vawng a. Kal suh tiin ka au va, mahse bengngawng ang maiin a awm a. Min hnungchhawntu, min phatsantu chu chelh beh tumin ka vuan a, mahse ka vawnna kut chu a paih thla si. Midang tan ka phal lo, ka ta chauh ni turin asin ka duh ni. Khatia Pimpawmi hnen atanga thu dengkhawng tak mai ka dawn atang khan ka nunkhua a ngui em em a, thian ka kawm ngai lo va, exam tur bakin ka chhuak lo a ti thei ang. Exam kan zo va, mi a ang maiin ka room ah ka inkhung tlawk tlawk a, ka sun a ni. Ka hmangaih fam si lo kha ka sun tak meuh. Exam result te lo chhuakin pass tha lutuk lo mah ila ka lungawi viau. Kan khuaah college a la awm lo avangin khawpui lamah zirna ka chhunzawm dawn a ni. Zanah ka insiam lawk vek tawh avangin zinga thawhhma ka ngai lo. Pimpawmi nena kan thlalak chu enin hlimthla, nunhlui, sulhnu chhuiin muhil turin ka chhing zui vang vang a. A tuk zingah chuan daruk leh a chanveah Sumoin min rawn lam a, ka kal peih lo ngei mai. Mahse, ka tan vek tia mahni inhnemin kan khua chhuahsanin Zawlkhawpui lam ka pan ta a ni. Kawng tluanin ka muhil a tih theih ang. Mut kham hek lovi. Aizawl ka thlen chuan stand-ah ka pi leh puin min lo hmuak a. Min ngaihthu te an sawi luam mai. Taxi laiin an veng lam kan pan zui nghal thuai a. Ka pi lah chuan min be siam siam nen kar lova in chu kan thleng thuai a. In kan lut chu U Masiami a lo ri hlut. Min ngaider thiam ve tak zet a ni. Ka chauh deuh avangin ka room turah lutin ka mu zui a. Chaw ei turin ka piin min lo kai tho leh chauh. Zanriah kil laiin ka pu chuan a rang lam a, ka college kalna tur tifel turin min ti a. Ka pi chuan a lo tui hnih thuai bawk. Uma siamin kei pawh naktuk chhuah ka ngai a ti avangin a tuka chhuak dun turin thu kan ti tlu ta a. Chaw ei kham chuan ka nu ka bia a, thu tha min hawp tir teuh kha. Mu chungin Thinlai par tih hla chu ka ngaithla a, a chang tin mai chuan min tina thar ka ti mai. Kim ten ka dawn a, rem lo tur di hi ka tan a mawi chuang bik em ni? Zun phur chung hian engtin sirah dam ten ka liam tak ang. Ka dem lo che, khua ka tlai riang ti sei turin. Dawn ve che maw, a riang chan a na lua kei ka tan. Khuarei hian a hnem chuang lawng i zun ngaih. Thinlaia par ka ṭahpui si. Indi rial si ar chawngmawi leh hrangchhuan iangin pial ralah tal indi ve nan duhthu ka sam. Duan rem se khua nun. Engtik laiin nge ka lo muthilh hman ni? Ka harh chuan ni a lo sang viau tawh. Chawi khamah ka intihfai zawh chuan Uma Siami nen chuan ka college luhna tur lam kan pan a. Engtik lai pawh hian a tawng peih. A ka te hi a kham ve lo em mawni? Hmeichhe ho tak hi chu. Admission kan tihfel hnu chuan kan bazar nghal a. Tumaiin kan inlei hnem phian. Hmeichhe bazar pui ka sim nghal vang vang bawk. Zanah chuan ka college luhna tura an professor a lo kal a, ka pi leh pu te nen chuan an inhnim hnai viau bawk. Ka pi te zara lut thei ka ni. College pawh a nuamin thian fel tak tak ka chhar a, anni vanga nuia hlim thei ka ni. Ka thiante hi ka tan an van hlu tak. Lo hmelchhe zawk zawk lo nafam chu mitmei min hmuhtu pawh ka nei ve nual a. Amaherawh chu hmeichhia hi ka ngaihzawng turin tumah ka ring ngam rih tlat lo. A hma ang khan kalsan ka nih ka hlau a ni. Chumi a nih avang chuan zirna lamah theihtawp ka chhuah thung a. Kum sarih hnuah chuan ka buai hle nia sawi rawh tiin min rawn phone tu chu ka ti hlak a. Buai lai hian call hi a lo lut duh phian thin si. Exam paper ka check mawlh mawlh lai chuan bell a lo ri a, sana kan en chuan ban a lo hun der tawh. Paper check tur chu ka bag ah khungin ka nau a felin a thil min chah lam tur chuan ka inkhalh chhuak zui a. Zarkawt phei a traffic jam avanga kan din thup lai chuan Regency Hotel atanga lo chhuak te chuan ka mit an la hle mai. Khami ni atang khan tun hi ka hmuh leh hmasak na ber a ni. Ka ngaihzia ka inhre chiah bawk. A bula ding amah kuatu chu a pasal hual kha a ni ngei ang. Ni lo, tunah chuan a pasal a ni tawh ngei zawk ang chu ti rilruin min hmuh hlau tak chuan ka tlan liam vut a. In ka thleng chu room ah tawm chawtin Pimpawmi nena kan sul hnu ka en let a, ka ngai tak zet. Chuan ka la hmangaih tih ka hre thei bawk. Zanriah kil lai chuan ka nu chuan min lo chik deuh a ni ngei ang, a chhan min zawt thuai a. Naupang ho exam boruak avanga ka chauh ve deuh thuin ka lo chhang thuai bawk a. Vawiina ka mi hmuh te kha chu ngaihtuah tawh lo hram ka duh. Pathian zarah ka nih chak tak, hna zahawm tak zirtirtu hna ka nei a, ka lawm tak zet. Ka pi leh pu te bula awm tawh lovin kan chhungkuain Aizawl lamah kum thum kal ta khan kan pem a. Paper check tur ka nei avangin room ah ka inkhung leh chawt a, answer paper thenkhat chuan min ti hlim hle. Ka zawh fel meuh chuan zing lam dar khat leh chanve a lo ri thuak tawh a, mu turin ka insiam zui a, kar lovah ka muhil zui bawk. Ka mumangah chuan Pimpawmi nen khan bul tan thain ka kiangah hlim takin a awm a, mahse ka han harh chhuah meuh chuan natna nen bawk hringnun ka hmachhawn leh si. Zing lam dar thum velah ka muhil chu ka harh hlawlh a. Mut leh ka tum pawha ka theih tak ngang lo avang chuan pen leh paper la in he thu hi ka ziak a. Duhtak Pimpawm. Ka nuna i lo luh ve hma kha chuan hmangaihna awmzia hi ka hre lo. Ka phalna tel lovin ka nunah i lo lut a. Ka duhthlanna la hmasa lovin ka thinlunga hmangaihna awm ve te chu i ru a. Min tina lo tura intiam si khan ngatinge tunah mal taka min kalsan ni? Ka nuna ka neih chhun rinawmna leh hmangaihna i ruk tak kha min pe let rawh. Pimpawm, thinlung pakhat chauh ka nei avang alawm hmangaih pakhat chauh ka neih che ni. I tel lohna khawvel tharah chuan ka riang asin. A chhan chu maw? Midang ka rin ve theihna te kha nangmah avangin ka hloh ta vek si a. Theih ni se nih ka chak a, i lawmna thlentu khawvel tawp thlenga i kianga awm tur chu. Mahse, ka tan van a rah ang. Engtikah mah ka theih ve loh tur. Nang nen chuan insuih kan ni ve lo. Dam takin mang tha ka thinlung hmutu.